Ola ka YouTube channel thir tu te ama sain chi bai ka buk cheu a thon thu atong tu te ne na tonga ka hriat ka zia chon karon ti chuak don ani a milonga ithlak sak le vek tur khanin ka ngen ngal cheu ani kon pui da ya hei hi kani te nu pathil ton ani a kolosi patangin karin aizolan kala lan tumakal anni a anthil kal chante anti zo chuan tailam thim don nei chuan aizola tang chuan kolosi lampan chuan an chuak hle ta a an nu pa chuan an ron tlan zela kon pui dai hrang anti thlen ma dewa chuan kongsira chuan pitar loading hi an mu a chu pitar chu a mel an mu theilo tiang hi a hola ke pakhat chawin ading boka kon pui dai hrang lar wang lai kha ani awangin kani chuan a hlau hle a an pa chu tlan chakro ding reng reng su ti inatura chu pitar chu ding lo chuan an tlan pela thui vak lo an tlan pel nu chuan kani chu zukhoi letin taxi khata tlangwal lo chuang chu pitar bula loading chu azumu a an pa hne na chuan dingte khu ram huaya nilovaniang taxi a chuang te po khu an ding thup mai dingla bek thate ati a anzu bek thale chu pitar chu ram huai azong alo nilo kon puyami tlai thim don atangin motor changin alo om to chuni in ma se a pharapiang te chuan phurungam lovin an lo tlan tlang zel chu alo ni a ke khat chawa ading kan ti po kha akele lam anata wangin alo khai chuni in pon fen a fen a wang khan ke pakhata ding ang khan alo lang alo ni a tlangwal taxi chuang ho chuan ke ni chu kan tot si a in phur tel thei mei lo mo an ti a ti chuan kani ta chuan an phur ta a ram huai ani lo ti kani po chuan a hriat nu chuan anin kom na samaya ma se kon pui an lu ta kapi khonge i chuk don ti a kani zuhei le chule chu pitar chu alo om to lo reng reng chu ni in ate thota kani chuan a hlau kher mai amak te reng boka atira ram huai mu in an mu a nuwa mihring ani ti an hrele a atopa chin hriat lovin a bole ta dei maya ram huai nge ani kan phur ni ti in kani te chuan an thil ton min hrilani ram huai hrandan mak an tila pen he thil hi kapu te thian ho ti ka hriat atanga ka zi ani a asoi tu ming berpo ka hrele to lo ma se an thu soi ero ka ziak chuak thei lo ani kan khu a hian mithi kan neya ruangte kan thlak zo chuan zan lama khwar in riak turin kan in puluta atoi zong in soila zana chuan kan mu deuh thap maya a then an mu hil to ang ti chuan ka thian te nen chuan ram huai chungchang kan la soya chuti lai chuan rap chunga em chu aron tla khup thut maya chuta chu em chu ama in akalta ani kha lo in soi hlau to sa kan ni awangin tuma chu tho chuak ngam kan om lo hlau ru devin kan mu thapa reivak lova chuan in nei tunu chu lo tho chuakin em chu da that tuma alakang chu rang lutukin zote atlan chuak zok mai ani chu min la ti phuna se em zui hei hi rap chunga sa an rep zote hian eituma la ka tum lai chu che sualin a chaka eman da chu kai thatelin chu chuan alo khu chu alo ni a achunga zote chevelin ematikal kha kan lo hlau em chu alo ni a kan hlau ruk ber chu tiang te ani ta ka chuan thlamuang takin kan muta a zan rei deuh lama chuan anna tiri hian miti hara tu ber nge mun le ti in ka ngai thla a ma se are le dei a o atang chuan kan thian pa biaka kong ka bulamu chu nitlatin ka hria chutia ka ngai thlak le kar lai chuan kong ka lambok atang chuan anna an ron ti le ta kong ka zona omte dinglama tang chuan anna an ti pe clear maya enge monile ka tiril ru a kabulami chuan atil hupin
ana ti in avial ngong maya chu vele ke po chu katila chuan nalutukin anron pena kavial ngal ngong maya ni ti chuan in riak zong te chu ana ti in kan vial ngong maya he thla hian in riak zong te kan tila hian mi pen chua sak vekani hei bak hi chu thil thleng a om lova atuka kan soile na po ram huai hur ti in ming kan pu sak ringot alom ti in an thil ton an soi ka hria sachan na hei po hi kapu te ti asira tanga kalau ngai thla ka tanga ka hriat ani a tum khat chu an thian hovin sachana tur thada umai hi an huala phur takin sachana tur te chu siamin azana changhal tur chuan anin ruam mana ma se voi khata vain a chan theidon silova anin chan chok don ani an ria buk suala chuan a changma saber tur an pota an vai mei chuan changma saber ni chu an chak vek mai ti chuan an zinga pakhat chuan azu chang ta a minute som ni vel nuwa chuan aron chhole maya ngoi rengin I chan ni ti in pakhat chu azuk chuk le a minute som thum vel azu oma aron chho vele a apathum na chuan azuk chang vele a minute som thum vel tha tho azu oma ron chhole in an zinga no pangde uber chuan phur tak main azu chang vele ta a ma se minute som vel nu le ka chuan man mo tak le ha tholop lop chunga ron tlan chawin ngatinge khatiang ani te chu min hril lo sei ve mei ta che u aron ti a anin ena an nui top ringot mai ani an sa chan na akha tu ti hriat lo hian alo soi thina tu ma chuan sei du lovin an lo in chan tir theu kha lo ni a ano pang ber adoi berero atopa a in sum zo talovani ram huai sang na satak nilo ma se in ngai thak ve du karinga karon ziak ve ani e ram huai nan kai ka uliana hi zu in ve na satak mai hi ani a an khuwa hi tripura ram ribul mizoram khotlang lama an ni a tripura hian zu an na thina ni hemi tumpo hian azupur ani a ama in zu aron phur chowa konga akal lai chuan anunga tang hian ron pottu anum le thina a hoilet po in tuma amusilo ma se aril ru a ram huai lo na vel aleng tat lo chutia anron po ta ka chuan a hne de uni turani mipot su in du ve chuan midil ro ka pe ve meang chu ati taringota chutia lo na chete ma nei lo chu ram huai ho po chuan chaimi ya an ngai lo ni turani hemi atang hi chuan pottu om lovin thatakin khuwa ron thlengani atir chuan hei po hi ama hian a soilok lova a thian te ne na zu an in na hmuna fiam thu in a soi ka hria a chu karon ziak lang vele ani ole ka channel lo thlir tu te ka channel hi min lo like saka min lo share saka min lo subscribe sak turin ka ngen chu a dam te kan omani chuan he channel kaltlang hian thon thu ngai thak nuam tak ron ti chua chun zom zel kan tum don nia